leilung ai le she om huai na tin reng nuaya ring tu te chu lovin an zai zel thi an tan khwa lo var se salem thar nuama chuan I shoi khom hun ni ro pui nga hinan thi thi o eden thar nuama chuan I shoi to la lungai ta ka in chen te kha leng sai la kan lo ma kim anga kan fak zel